Umm Pathian venhimna zarah an ran vulh te pawh an tluang zel a heng ho hi talh tur nia thla thum ni 28 kha thla thum an pum na a ni an lian ve tawh khawp mai kan man hran atanga thla thumna a nih chu umm heng ho hi talh tur panga. Panga hian talh tur a nia thla thum leh tlem a upa an nih chu kan man hran atangin hei hi a pui kan kah chin ke a tha lo a kan delete daih a nih hi hei mi naute kan dah hrang a thla khat ni 30 an ka dah hrang thin a ni 30 an ei kan dah hrang a chuan duh keuh keuh tawh khawp mai. Chaw a chhum mek bawk hei hi eluai leh yakser thla pawlh a nia a rai ve mek a ni thla tawp a nei ang umm hei hi kan dah hran pui kha a ni a pu leh tep tawh rangi a ni hei hi. Bibia thlah te bul ber a ni kum khat leh thla thum vel a ni tawh a ni ani pawh hi lian tawh khawp mai hei hming an nei vek an vawk te hi hei hi zari a nia hei tiali hei bibia hei hi rangi a pui bawk hei hi hming sangi hei pawh thla tawpa nau nei tur. Yakser leh landrace thlah pawlh a nia umm heng ho hian no an nei a hei dingi a nia pakua a nei a naute pahnih a thi hlauh mai a tirah hei hi zopari hei an 11 a nei a la dam tha khawp mai. Pakhat a thi ve tawh hei pawh hi aw 11 te 13 te nei thin a ni hei zikpui zikpui pawh hian 11 a nei a an la dam tha a ni chu naute te kan en lawk ang aw helai hi ah buh pawl te ka dah sak a ti hian. Tui a nei tha thei khawp a hei hi pa te pawn tha thei khawp mai kar hnih an la pum lo a hei hi Thangnawi a nia hei hian pakua a nei a hnute a neih that zawk avangin a unau fa hi pahnih an dah phei a an la hruai dam zel a thian zarah. Naute kan en leh ang umm umm phone camera hi chhel tuk a lang fiah vak thei lo an la tha ve keu keu khawp mai junior a thlah tu bawk. Hei hi Yakser leh Eluai thlah pawlh bawk a ni. A la naupang deuh a la thlah hnem vak lo hi chuan hei hian vawi li neihna a nia no hi la ngah chho ve zel a Pathian zarah pakua sawm sawm pakhat te hi neih dan tlangpui a ni chaw hi an duh em em bawk a puite hian. Hei hi a vawi riat neihna a nia no hi dam thei em em mai a ni dingi hei hi nei hmasa ber a upa fal deuh te ila ni hnih vel a ni mai a hei mam tawh khawp mai hei hi zari kha a ni. Engzat tak nei ve ang maw? Rangi phur leh tep tawh hei pawh naute kan la hrang zo hlim hlawk a B_B ah hei sam lukhai ami zu lak ania chi tha ve khawp mai Pathian zarah Tiali Rangi tih kha a ni. Hei zari. LY leh Yorkshire thlah pawlh kha a nia heng ho hi thla khat an ni ve tawh a chuan duh tawh khawp mai. Hei hi pui kah chin hi remsiami a nia talh tur ho chu hming kan vuah vak lo a ni an lian tawh khawp mai sawm pakua leh chanve an ni tawh a thleh in. Hring nun hi an ti hlim ve thin khawp mai. Hian an inthlangah hian par bawr te kan ching a tihian an bawr ve tep tawh a ni ni hawi te kan tuh mai mai ti hian bahra rem laiin nun hi an ti nuam ve ti hian thlai eng emaw lo awm ve hi an bahra hmun vek a nia tunah chuan bahra rem ri a tomato te kan ching thin a khulaiah khuan tunah chuan rem kan ching tawh lo changel hi kan thupui ber a ni keini chu hei hi changel herna khawl. Hmang tangkai khawp mai hei naute an neih hian ni sarih atangin chaw ei kan zirtir a ni sawmthum an tlinin ka dah hrang leh thin a chuanin ni sawmli leh panga ah te an that tluan chuan Pathian zarah ka hralh chhuak leh thin a ni tunah hian no 42 kawl riah. An fel em em mai dingi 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 aw hei dingi ania fel em em a ni zopari zopari aw zopari fel em em hei hi zikpui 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 aw an fel thin ania. Koh te in hre tawh a nia Thangnawi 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 lo hawi rawh le Thangno a hei chu chaw kham lo aniang ko hre duh lo tlat Thangnawi a ni aw awle khati zawng kha rih phawt mai rawh se aw. An ti lang leh zel dawn a naute an than dan te eh chaw kan pek dan te an ti lang leh zel dawn a nia.